Thilmak Lawrkhawm episode 65 Thihdan dangdaite somna NAMTHLAK TUKVERH in NAMTHLAK MOTLAK pal avanga THIHNA hi adangdai lutuk loin alang mai theya ma se prak rama ve thung chuan mi TUKVERH atanga pai thlak hi misuale mothi tura anti te tha dan chikhat alo ni ve hrim hrimani Bohemian khwale tuite point an ram hruai tu te an che dan an du lo chuan mi pui hian TUKVERH an pai mai thin ani ome hetiang in tanna pakhat chu kumsang khat zali som pakwa khan shek mi pui thin rim tak tak te chuan an kho hruai tu te omna thin town hall a chuan lut luin heta hian an hruai tu ukil te mayor te le midang panga te chu zonin TUKVERH an pai thlam mi mai ani ome an thi pha vekani Hemia wang hian rei tak kum som ni don chu buaina a chua pha ani kum sang kha zaruk som pariat pok khan Roman Catholic le Protestant te kum som thum indo anti lar tak in tran chho khan Protestant te chuan Catholic ho tu Williams Latavale Jaroslav Mitinich te chu an secretary te nen lam chuan Prague Castle Council Room TUKVERH chuan an pai chuak le pekani ma se hemi tum hian an pai thlak te hi an dam chuak lo thung ani Pakwana SATEL VANGA thi SATEL VANG ber khera thi chu thil ni theya po kan lo ngai lo mai theye ma se man lai Greek mithiam tak HMUL chu SATEL VANGin BC zali somnga panga vel khan athi nin soi ani an soi dan chuan shillok na omin HMUL sahi thil ron tla in adel hlum don dia soi ani a chumi wang chuan ama hi afim khur maya pona achung engma omlo na hian na thokin thu aziak thin tlang puya in chung emo thil chung neya chuan om tam lo hle ani ome ma se he afim khurna hi afu lo zok hle ani HMUL sa chu pona om lai chuan SATEL lian thave tak mai hi wana tangin ron tlanol maya alua tak ron tlakin he hi athi puita ani ziaka alandan chuan SATEL hi mulian takin alak ani a ti chuan HMUL salukol hi lungtume motiin SATEL kor ti kenan ti in alu zona tak mai chuan a thlak ta ni nan soya ti chuan a thi pui ngal ani hetiang hian mu te hian SATEL te le thil dang te hi lungchang taka thlak hlumin an sa an lo e thin ve reng ni tur ani pariatna CACTUS wanga THIHNA Arizona pa chu a chefu lo ve khop mai an ramdan bo chiat wangin tum lo dewin an na a chan der mai ani Arizona rama saguaro kekti anti CACTUS chikhat chu kumza don te an thankin nan hun an du thina hetiang ho hi aman po towin black market lama po an zuaruna sa thina an runa sa chu wang chona klem po atlem so hle ani hetiang CACTUS pakhat chu atop thlengin atang ve te ti la kan ti sual lem om love kum sang kha zakwa somriat pahni khan thian ho pakhat chuan Arizona thaler hmuna chuan kalin heng CACTUS lian te hi an ruwa ti chuan he CACTUS meta riat lai lian chu kum som hi pasari mi David Grandman chuan asilain ka thluk tumin voi ni lai ka pa chuta chuan CACTUS ron tlulam chuan Grandman hi aron delta a hling turu tak mai nen alian boxia a thi puita ani pasari na tennis ball kumsang zakwa somriat pathum US Open New York khopuya nei tum khan September ni som ania Richard Wortham kumsom rukmi chu official ni in center line bula chera athua ti chuan Stefan Edberg Sweden mi chuan ball an serve chu kal solin Wortham kapa tak mai afu ta chor maya ani na tilutuk tal chuan a thuthleng chu tal tlu in a hnung lama alu so zong in atluta a ni khoshelewin om chun zom ta ani ti chuan damdoi na kalpui vat ni ma se September ni som panga ana tur lovin athita a Wortham chung te hian US Tennis Association an khin pha dollar makta duai ni lai an phuta ma se topa dollar nuai khat sing ruk sanga an hlo chuak thei shrama chu po chu an huwa court in an la let le niom takani Stefan Edberg phei chu an huwa a champion nual nge ani parukna PHAROA ANCHHIA George Herbert chu pahausa le thil ti thei takniin Howard Carter thil hlui hai chuak thinin lal tutan khamun KUANG alai chuat tumpo khan poisa tho tu ani a hei kum sang kha zakwa somni pani ani ti chuan George Herbert a 5th Earl of Carnarvon chu Egypt he KUANG an hai chu atanga ka ruk chau aliam tia chuan Thihdan danglam takin a thi ani Herbert hi a hmui hmul a mela in thosi na se a chu wang chuan a in zai kak pha ani
ti chuan he a in zai pem na hi mak tak mai na pun chiam mai a ti chuan a thi pui taringot mai ani he PHAROA tutan khamuna ANCHHIA nin an thria hemi tuma thlan hai chuak tu mi som pahnih lai chu an hai chu atanga thlakhat chungin an thi vek nge nge ani kha episode pakhata poron ti chu ani to nge nge kha pangana carrot juice kumsomli pariat mi hrisel na ngai poimo em mai chu carrot juice a edik wangin a thi pui der mai ani Basil Brown scientist ni hial mithiam tak mai chu a thi hnuwa a taksan han check chuan vitamin A chu ni som chungin makta duai somsari unit lai taksa lak lu ani ti an theya an soidan chuan ni tin carrot juice hi gelon khat vel a thi don hnai hian a in thin ni an soi ani a thi po hian a vun hi a eng deuh phet ton ani ome Dr. David Heller chuan a taksa an envel chuan vitamin A carotamine na samang kheng a oma chu a taksai na zo lo zok niom takani palina tukver atanga tlabok hei hi chu dana dang vele dewa kumsa kha zakwa somkwa pathum khan Gary Hoy Toronto a ukil chu in chong sang tak chong somni palina lai atangin atlatha a athi ani hemitum hian helai building Toronto Dominion Center a tukver dar thalang that ziale a ke theilo zia enti ratuma ti chuan a tukver dar thalang chuna satakin an deng dot maya a tukver chu a ke lo chianga ma se a frame chopina thon ta hlau zok thungani ti chuan tukver dar thalang nen chuan an ta thladun ta ani pathumna kuang wanga thi kuang hi mi thi to ruang dana ani ngei maya ma se a thi lo te ti hlum na man ruwa ani dai hi thil wang le dangdai tak ani ve reng ani kumsa kha zariat somsari pahnih khan he thil hi athlenga Henry Taylor te chuan mi thi kuang chu Kensal Green thlan mual London lama an zona hemi tum hian mi parukin kuang hi an zona ti chuan ruwa asur zo deuh chau awangin kongpo analang reng viau maya an zinga an ho tu pa deuh ber chuan kuang zon tu te chu an her zong thak turin atia chuta chuan Taylor chu lungnal rap fu palin atluta hlau maya chuta chuan kuang zon tu te dang posi lo lai ve boxi nen kuang chu an thlau ta a heta hian Taylor a lu tak maya chuan kuang hian azuk so fu ta hlau maya a thi pui ta ani panhina soup injection kumsang hi som panhi khan kumsom riat pariat mi Ilda Vitor Maciel Brazil nu chu adam doin omna a nurse pakhat chuan chopek na tube an siama soup pek tura tisualin aveina soup a chiulut mia mai ani ome ti chuan a chiulu hnu loka aron buai ta a darka som pani hnuwa a thi pui ta a taksan han checkpon heilo hi chu thi pui na tur dang nei omin an shelovani a chung te chuan he hospital hi kota an king nge ani pakhatna KHABE mul sei LUAT wang Saint Stephen Church Brennau am in munami tuna chuan Germany le Austria border ni ta hian manlaya mayor pakhat thina dangdai zet mai lim chu mu thein oma Hans Steiniger chu kumsang khazanga somruk chhokhan he khuwa ho tulu ber ani ve a KHABE mul sei mai anei ani an soidan chuan Steiniger hian a KHABE mul hi adam chung khan voi khat ma tan lo ni in an soya ti chuan he a KHABE mul hi moi takin a zial thin an ti ani ma se chung khat chu sang khazanga somruk pasari khan mei kang om ta a chuta chuan Steiniger po chu a KHABE mul zial man to bik heklo le man mo takin mei kang chu atlan chiat san ve a chuta atlan chiat na lama chuan a KHABE mul moi le sei tak mai chu apal ta hlau maya atluk na lama aring ru so tlekin athita der mai ani he KHABE mul sei tak mai hi kumzali somnga pahni lai alo ni to a da that ni in he khua museum a hian en thein om nge ani Lawrkhawm mi lo thlir awangin lom thu kan soya lo subscribe in lo like la episode thar ilo hria zel theinan bell hi ilo click don ya